Wash me in his precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui, Chhungkua a Thlarau Thianghlim a lo luh theih dan tur kawng thum. Kan chhungkua leh kan inchhungkhurah hian thawk leh khatah Pathian chenchilhna leh awmpuina chang ta thut ila eng ang takin nge kan lawm ang? Chu Thlarau Thianghlim chuan sawifiah theih chiah loh hahdamna leh himna min pe thin a. Mahse chu Thlarau Thianghlim chu kan inchhungkhurah a lo luh theih loh nan kawngka kan khar hnan thin em? Min chenchilhna beiseiin kan sawm thin nge kan lo hnar thin? Pathian a chen loh avangin inchhungkhur tam tak hi a ruak huai thin a. Nupa kar buai te, naupang ten kawng dik lo an zawh te kan hmuh hian an chhungkuaah Thlarau Thianghlim a chen loh vang a lo ni thin. Chu Thlarau Thianghlim chu kan chhungkaw nuna tel ve duhin kawngka bulah a ding reng a, kawng kan hawn sak hun nghakin kan thinlung kawngka a kik mek a ni. Vawiinah chuan kan chhungkua a Thlarau Thianghlim a lo luh theih nana kawng pawimawh pathum kan sawi dawn a, a chenchilhna hahdam thlak tak chang tur chuan heng kawng pathum te hi kan lo hawn reng a ngai dawn a ni. Rinna kan tih hian Pathian awm kan rinna chauh hi a ni lova, kan nun kilkhawr ber thlengin min chenchilh tura kan sawmna hi a ni. Rinna awmna inah chuan thil mak tam tak a thleng thin a, amaherawh chu rinna hi keimahni tu avanga awm thei chauh a ni. Thlarau Thianghlim kan hnena a chen theihna tur kawng hi hre miah lovin kan lo hnar thin a, rinhlelhna leh hlauhna te hmangin kan lo hnar fo thin. Josua bung 32 chang 15 ah Josua chuan, Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti a. Pathian rinna nena hun hmang thin chhungkuaah chuan naupangte pawh Pathian aw hre chungin an thang lian a, tawngtai thin chhungkua chuan thlarau venna an chang thin. Mi tam tak chu biakinah chauh an tawngtai thin a, mahse tawngtaina hian van lam malsawmna tam tak a hawlh bo thei a, kan inchhungah, kan choka te, sitting room leh mut pindan te thlengin Thlarau Thianghlim hian chen vek a duh a, kan nitin nunah hian tel ve a duh a ni. Chhungkua a tawngtai thin te chu sualin an inchhungah hna an thawh thei loh nan vantirhkoh ten an kawngkhar bulah an veng thin. Tawngtaina hi tihdan phung pangngai mai a ni lova, Pathian nena inlaichinna tha nei tura kan inbiak pawhna hmanrua a ni. Chhungkaw thenkhat chuan Pathian nia chauh Thlarau Thianghlim tan an kawngkhar te an hawng a, kar tluanin an khar leh a, chuvang chuan an chenna inchhung chu an khawro thin a ni. Harsatna karah pawh Pathian hnaih tlatna hian malsawmna tam tak a keng tel thin. Pathian thua innghat tlat chhungkua chuan Pathian chakna leh thil tih theihna an tawng thin a, a duh loh zawng leh a lawm loh zawng te an nun atangin an thai bo va, Pathian thuawina bawiah an lut thin a ni. Kan inchhungah Thlarau Thianghlim hi lo cheng ve se kan duh chuan a lo luh theihna tur keimahni lam kan lo inbuatsaih ve ngai a ni. Kan inchhungah lo cheng ve turin Thlarau Thianghlim chu kan sawm a ngai a, kan thinlung te kan hawn a, a chenchilhna chak a kan ril a ṭam loh chuan kan hnenah a cheng thei lo. Mi thenkhat chuan Pathian malsawmna te an duh a, a chenchilhna avanga thlamuanna te, a thil tih theihna te duh reng siin amah a rawn chen theih nan an thinlung an hawng ngai lo. Thupuan bung thum chang 20 ah, Ngaiteh, kawngkhar bula dingin ka kik hi, tu pawh ka aw hria a, kawng mi hawn saktu hnenah chuan ka lut ang a, zanriah ka ei anga ani pawhin ka hnenah a ei bawk ang, tih thu kan hmu. Kan in kawngka ah Pathian hi a ding reng a, kawngka kikin kan hawn sak hun tur dawh thei takin a nghak reng a ni. Kan thinlung tak tak a duhna leh beiseina nena kan sawm hun a nghak a, kan thinlung lam Pathianin a en reng thin. Mahse rinna kan tlak cham avang te, rinna leh hlauhna in min tuam avang tein Pathian hi kan sawm ngam lo thin a, kan nitnin nuna kan buaina hrang hrang te hian kan chhungkua a Pathian lo tel ve tura sawm turin min ti hnufual thin. A malsawmna kan dawng duh theuh a, mahse amah Pathian chenchilhna tel lovin a malsawmna a dawn thei loh tih kan hriat a pawimawh. Min rawn tlawh ve zeuh zeuh tura Thlarau Thianghlim sawm leh kan hnena cheng ve tura sawm hi a inang lo hle a, harsatna kan tawh lai chauhin a tan kan kawngkhar te kan hawng a, boruak a tha deuh nia kan hriat nia kan lo khar leh mai thin. Min tlawh ve zeuh zeuh tur ni lovin kan hnena cheng ve tura kan sawm a ngai a ni. A chenchilhna chuan thlamuanna te, tihdamna leh eng a ken tel avangin kan hnena a chen ve hi kan tan a tha em em a ni. Chhungkaw a mi pakhat chauhin Pathian a zawn hian awmzia chu a nei teh meuh mai. Mahse chhungkaw member zawng zawng ten an duhna leh an sawmna avangin Thlarau Thianghlim chenchilhna leh a thil tih theihna pawh a chak sawt thin a. Chuvangin kan chhungkua a Pathian zawngtu kan nih a pawimawh hle a ni. Thlarau Thianghlimin min chenchilh theih nan chuan tawngtaina leh rinna thu sawi ho tam te a pawimawh em em a. A thu leh ama chanchin sawi fona inchhungah chuan Pathian a cheng thin. Ama duhdana nungte leh a hnena inhlan thinte hnenah hian chenna tur a zawng thin a ni. Pathian thutak hruaia awm chhungkuate chuan an hnena a lo chen ve theih nan kawngka an hawnsak thin a, an hnenah a cheng thin. Thlarau Thianghlim kan sawmna hi lo tibuai thei thil tam tak a awm ve a, sual lam chakna leh ngaidam thei lohna te, thlarau lam ngaihsak lohna te hian kan hnena Pathian cheng ve tur hi a lo dang thei a ni. Kan inchhungkhurah Pathian zah lohna a lan fo chuan kan hnena cheng ve turin kan sawm hlawhtling thei ngai lo ang. Kan ngaihsan zawng tak mikhual kan neih dawn a, kan in leh lo kan tifai thin ang hian kan inchhunga amah tilungai thei thil te hi kan lo paih bo vek a ngai a ni. Pathian tan kan lo intih thianghlim ve a tul thin. A chenchilhna chuan chhungkua a insuihkhawm tir a, thutlukna siamna kawngah pawh nasa takin chhungkua te a tanpui thin. Thlemna an tawh changin a ti chak a, nitin nunah hlimna tam tak a thlen thin a ni. Chhungkaw hausakna hi kan thil neih bungrua leh sum leh paia teh chi a ni lova, Pathian chenchilhna leh awmpuina kan chan dan ang zela teh tur a ni. Thlarauin min chenchilh theih nan rinna chak tak kan neih a ngai a, Mi tam tak chuan rinna kan nei ti siin Pathian kuta inhlan pumhlum an ngam lo thin. Chhungkua nunah zalen taka a tel ve theih nan kan zavaiin rinna chak tak, a hnena inpumpek ngam leh kan nun zawng zawng a hnena hlan ral vek ngam rinna kan neih theuh a ngai a. Chu chuan mi mal mai ni lo, chhungkua zawng zawng min thlak danglam dawn a ni. Rinna neitu chhungkua chuan Pathian thil mak tih te an hmu thin a, a chang changa ring tur ni lovin englai pawh a rinna nei tur kan ni. Rinna chak nei chhungkua chu harsatna hmunah an keh chhe ngai lo va, buaina a lo thlenin an phili ngai lo va, an thutlukna leh duhdan te pawh hlauhna in a ti danglam ngai hek lo. Nghet takin an ding tlat a, Pathianin engkim a rel fel dawn tih hriain a thutiamah an innghat tawp mai thin a ni. Kan chhungkua a Pathian thutiam leh Min hruai tumna te hi mi tam takin an rinhlelh thin chhan chu hlauhna, rinhlelhna leh ngaihtuahna tha lo tak takin kan nun a luah thin vang a ni a. Kan hnena a rawn chen ve theih loh nan heng ngaihtuahna tha lo te hian Thlarau Thianghlim chu a lo hnar thin a ni. Kan ngaihtuahna te hi hlauhna leh rinhlelhna ten a luah khah chiah hian kan hnena Pathian lo chen ve theihna tur kawngka kan khar tih kan hriat a ngai a ni. Pathian chakna aiin keimahni chakna kan ring zawk a, Pathianin kan chungah hna a thawk thei ngai lo. Pathian ruahmanna hrethiam vek tur khawpin finna kan nei lo a ni maithei. Mahse kan thatna turin englai pawhin Pathianin hna a thawk reng tih hi kan rin a ngai a ni. Rinna tam tak neitute chhungkuaah chuan beidawnna lam thu aiin nunna thu an sawi tam zawk a. Nu leh pa ten Pathian thutiamte chu an fate hnenah an zirtir thin a, mahni kawppuite pawh Pathian lamah an fuih chak sauh sauh thin a. Tawngtaina hmangin an inveng tawn thin a ni. Rinna neitu chhungkuaah chuan damna a thleng thin a, siamtharna leh Pathian hriatna thar te a thleng fo thin. Thlai kan ching a, an lo than len nan tui leh nizung an mamawh ang hian kan rinna pawh hi a chi kan tuh a ngai ve tho va, duat taka kan enkawl a, kan tuaihnum a tul ve tho a ni. Pathian thua innghat chhungkua te chuan Pathian chawimawiin an fak thin a, tawngtaina te hmangin an rinna an tipung thin. Pathian thu taka inchiah nasat poh leh an rinna chu tihchakin a awm thin a, Pathian thu chhiar ho te, a thutiama innghat tura infuih tawn te hi chhungkua in kan rinna atana kawngka kan hawn theihna hmanrua a ni. Thlarau Thianghlim kan hnena a chen theih nan chuan tawngtaina hi a pawimawh hle bawk. Tawngtai hi sakhaw tih dan phung mai mai a ni lo. Pathian nena kan inbiak pawhna hmanrua, kan nunna hnar a ni. Tawngtaina hmang ngai lo chhungkua chuan Thlarau Thianghlim chenchilhna an chang thei lo. Mi tam tak chuan tawngtai thil tih theihna hi kan hre lo fo va, kan thil tawn reng rengah kan tih hmasak ber tur chu tawngtai hi a ni tih kan hre lo a ni. Mang anna tawp khawk kan neih huna kan hmanraw hman tur emaw kan ti thin. Tawngtaina hian kan chhungkua a Thlarau Thianghlima a nun reng theih nan min tanpui thei a. Chhungkaw tawngtai thin chu chhungkaw chak tak an ni. Chhungkua a tawngtai ho thin te chuan Pathian chenchilhna leh awmpuina chang turin Pathian an sawm thin a. Sual leh ramhuai ten hna an thawh loh nan thlarau lam kulh bing an sa a, an chhungkua an venghim thin a ni. Pathian hnen atanga chakna an lak thin avangin sual in rawn bei thin mah se, tawngtai thin chhungkua te chu an ngheng ngai lo. Mi tam tak chuan thiam tak leh mawi taka tawngtai tur emaw an tih avang maiin tawngtai an thlahthlam fo thin. Pathian nena kan inbiakna a ni tih hria ila. Mawi leh that taka kan tawngtai thiam lo a nih pawhin kan rilru Pathian hnena kan sawi chhuah vena hmanrua a ni tih i hria ang u. Zing thawhhlima tawi te a tawngtai te, malsawmna avanga lawm thusawina tawi te leh naupangte an mut dawna tawngtai sak te hian Thlarau Thianghlim kan hnena a ngampat theih nan boruak a lo thlak danglam thin a ni. Chhungkaw tawngtai tam reng reng chuan Pathian hruaina an hmu thiam a, ral do turin an ralthuam atan tawngtaina chu an hmang thin. Hmelma te chu chhungkua a tawngtai mite tawngtai thawmin a ti khur a, an inchhungah thimna inhmun a chang ve ngai lo. Setana hian tawngtaina hi a hlau em em a, zan lam thil tih theihna chak takin a um zui thin tih a hriat vangin tawngtai thin chhungkua chu a ngam ve lo a ni. Chhungkua a Pathian an auh a, inlungrual taka fakna leh chawimawina thawm a lo rik hian Pathianin a chenchilhna leh awmpuina hi a takin a hmuh theih thin a. Pathian thil tih theihna a lo thleng a, a finna leh thlamuanna chuan inchhung a lo khat thin a ni. Tawngtaina hmang thin chhungkua atanga rawn seilian naupangte hian Pathian rin dan an zir thin a, Pathianin an chhungkaw tawngtaina a chhan dan te hmuhin an chhungkua a Pathian thil tih te an hmu thiam thin a, chu chuan an naupan lai atangin rinna chak tak nei turin a tanpui thin. Tawngtai thinte inchhungah chuan harsatna a thleng ve thei lo kan tihna a ni lo. Harsatna pawh lo thleng se Pathian kutah an hlan a, anin a lo chinfel sak thin. Tawngtaina chuan harsatna te hi testimony ropui takah a chantir a, fiahna te pawh hnehna puan chhuahna hmanrua atan a hmang thin a ni. Kan inchhunga mi an rawn luh nan kawngka kan lo hawn sak a tul ang hian tawngtaina hmanga Pathian tana kawngka kan lo hawn a ngai a. Tawngtaina nei ngai lo leh hlamchhiah kan nih chuan chu kawngkhar chu a inhawng thei dawn lo va, Kan inchhung chu thlarau lamah kan ro ngawih ngawih mai dawn a ni. Tawngtaina kan dah pawimawh a, a chang zeuh zeuh ni lo. Kan nitin tih thana kan neih chuan kan inchhungkhurah thlarau thianghlim chu zalen takin a vak vel a. Danglamna ropui tak thlenin Pathian nena intawhna ropui a lo thleng thin. Chhungkaw tawngtai thinah chuan thlarau thianghlim a cheng thin a, van lam thil tih theihna au thla tur leh kan inchhung kil tina Pathian chenchilhna chang tur chuan kan tawngtai tam a pawimawh a. Tawngtaina hi rinna min siamsaktu a nih bakah Pathian thuawihna bawia min hruai luttu a ni. Pathian thil tih theihna te, a chakna leh a chenchilhna te duh tho si hian Pathian thuawihna bawiah kan tlu lut thei lo fo thin a, kan awm dan leh thil tih te kan nungchang te hian amah duhna leh thlakhlelhna a tarlang ngai lo. Chuvangin ama thu leh a duh dan te kan lo hnarna hmunah Pathian hi a cheng thei lo thin a, a thuawihna nei lo chhungkuaah chuan a rawn thleng ngai dawn lo a ni. Sual do ringawt hi thuawihna a ni lo va, Pathian nena leng dun thei reng tur leh a thu ngaichang tura kan nun kan hlanna hi thuawihna chu a ni. Kan mihring duhna leh chakna te dah tha a, Pathian rinna leh a thupek te kan zawmna te, a kawng kan dah pawimawh hmasakna te hian amah min hnaih zual tir thin a. Pathian duh dan a ni lo tih hre reng chunga mahni inthiam chawpna nena kawng dik lo kan zawh ṭalh chuan kan inchhunga Pathian lo cheng tur hi kan lo hnar thei a. Thlarau Thianghlim ti lungngai thei thil kan pawm beh tlat chuan kan inenfiah a ṭul hle a ni. Pathian thuawihna hi nitina kan mamawh thar reng a ni a. Pathian duhdana chhungkua kan awm dawn chuan Thlarau Thianghlim lo luhna turin kawngka kan lo hawnsak a ṭul a. Chumi tur chuan Pathian thuawihna kan neih a pawimawh hle a ni. Chhungkua in Pathian thu kan awih chuan Thlarau Thianghlim kan inchhungkhura lo lut turin kan sawm a, a chenchilhna leh awmpuina ropui kan hria a, malsawmna tam tak kan dawng thin a ni. Mi thenkhat chuan Pathian thu awihna hi khauh taka inkaihhruaina emaw kan ti thin a, chutiang ni loin min humhimna hmanrua a ni tih kan hriat a ngai. Pathian thu pek te hi kan himna min laksak tura pek a ni lo. Hlimna tluantling kan neih theihna hmanrua a ni zawk. Chhungkua hi Pathian thu awihna nei tura kan in enkawl chuan chhungkaw nghet tih nghin rual loh a ni thin. Thlipui a lo hrang a, harsatna a lo thlen chang pawhin Pathian zahna leh hlauhna neitute chu an ding chang thin. Hmelma pa hian thu awih lohna in Pathian awmpuina a dal thei tih a hria a, chuvangin thil sual te tham deuh nia kan ngaih te hi ngai pawimawh lo turin mi a thlem thin. Pathian thu awih lohna ah hian te lua a awm lova, Hote a kan ngaih pawh Pathian duh loh zawng a nih chuan ngaihthah tur a ni lo. Chu sualte tham tak pawh chuan Pathian Thlarau Thianghlim leh chhungkaw inkarah indaidanna bang a siam thin. Pathian thuawihna hi chhungkua a kan nun hona ah chauh a innghat lo va, chhungkua a mimal tin ten kan nun kan hman dan hi a pawimawh a ni. Kan nuna Isua Krista a lan theihna tura kan nun kan hman a, rinawmna nun kan neih a tul a ni. Chhungkua ah nu leh pa te berin rinna a thuawi an thlan tlat chuan an faten rinna dik tak an chhar chhuak thin a. Pathian rin dan an zir a, an lo puitlin thlengin chu kawng chu an pensan ngai lo. Pathian chenna chhungkua chu mi tam tak tan entawn tur tha a ni a. Mi ten anmahni atangin Pathian hmangaihna an zir thin a, Pathian thil tih theihna a takin an hmu thin. Thlarau Thianghlim hi kan chhungkua a hmun thenkhatah chauh kan lo sawm a nih chuan a rawn cheng thei lo thin a. Inchhungkhur kil tin hi a rawn luh theih nan A tan lo hawn a ngai a, thu awina a kan intih kha a pawimawh. Chhungkua hian Pathian chenchilhna chan kan duh tak tak chuan Pathian kan hnena a chenna tur dal thei thil zawng zawng kan dah bo a tul a, kan thil chin than tha lo tak te, Pathian duh zawng ni lo zawng zawng chu kan paih bo a ngai a ni. Pathian thu awina hi kan nunphungah a bet tlat tawh a, chuvang chuan mihring te hriat thiam phak loh khawpin Thlarau Thianghlimin hna a thawk thin a, an tawngtaina chhanin a awm a, Kawngkhar a inhawng thin. Khawvel hlawhtlinna atanga neih theih ni lo, hlimna mak tak mai an nei a, thlamuanna an hnenah a awm thin a, Pathian kutah engkim a awm tih an hria a, an thla a muang thin a ni. Kan nuna harsatna leh beihna te a lo reh ta a ni lo va, Pathianin engkim a thawhsak dawn tih an hria a, a chenchilh chhungkua chu amahah an innghat thin a ni. Pathian thuawi hi kawng awlsam a ni hauh lo va, Kawng nuam zawk zawh mai te pawh thil chak awm tak a ni thin. Mahse mi in Pathian thuawi a thlanna hian Pathian chauh hi kawng dik a nih zia a tarlang thin a. An chhungkua chu Pathian ta an nih zia leh an inchhungah Thlarau Thianghlim zalen taka a chen theih zia a ti lang thin a ni. Pathian neitu chhungkua ah chuan Pathian thil tih theihna tarlanin a awm thin a, tawngtaina te chhanin a awm a, inchhung leh a vel zawng zawng Thlarau Thianghlimin a veng him thin. Kan hnena Pathian cheng tura kan sawm hian kan tawngkam maia kan sawmna hi a tawk lova, a chen duhna tura kan nun kan buatsaih ve a ngai a ni. Pathian thuawihna chu kan innghahna lungphum a nih chuan Thlarau Thianghlim hi a lo lut satliah lova, kan hnenah a cheng reng thin. Chhungkaw inpumkhatna tha hi Thlarau Thianghlimin min chenchilh theih nan thil pawimawh tak pakhat a ni. Thinlung hmun khat pu a hmangaihna leh inremna nena nung thin chhungkhuate hnenah Pathian a cheng thin. Ngaihdan hrang hrang kan neih vang te, kan inhriatthiam tawn loh vang tein chhungkaw tam tak hi kan keh chhe thin a, chu chu hmelma pa duh ber a ni. Chhungkaw keh chhia hi thlarau lamah an chak lo thin tih hriain Setana hian min tih keh darh a tum reng a, kan chhungkuaah thinrimna te, indemna leh chapona chi a tuah a, thinrimna reh thei lo leh midangte ngaidam thei lo nun min neih tir thin a, chu chuan kan chhungkua min ti chhe thin. Khakna leh ngaihdam thei lohna a awmna hmunah Thlarau Thianghlim hi a zalen thei lo. Chutiang sualna lama chhungkua kan tluk luh chuan kan hriat miah lovin kan chhungkua a Thlarau Thianghlim a lo luhna tur kawngkhar kan lo khar tihna a ni. Chhungkua a kan inpumkhatna nei tur hian kan ngaihdan leh pawmdan a inang vek tur tihna a ni lo. Mahse kan inrem lohna te aiin kan inhmangaihna te chu a chak zawk tur a ni. Indemna leh inhriat thiam lohna te dah thain kan indawm kang tawn ang a, chapona dah thain khawngaihna nen kan nung ho tur a ni. Chhungkua inhmangaih taka kan nun ho va, kan ngaihdan te inzah tawn tak leh inrem taka kan nun chuan kan hnenah Pathian tan chenna tur kawng kan hawn sak tihna a ni. Chhungkaw inpumkhatna tichhe thei pakhat chu inbiak leh titi hona kan neih khat vang a ni thin. Mahni ngaihdan leh duhdan te zalen taka sawi ho thin te pawh a pawimawh a. Hmelma pa in remchang a zawng ve reng tih hria ila, kan inkar a hem a thlak loh nan kan inven a ngai. Hmangaihna nena chhungkua kan kaihhruai chuan kan lamah Thlarau Thianghlim hi kan pawt hnai thin a. Hmangaihna insual tam tak a khuh thin avangin kan inhmangaih hi a tul hle a ni. Petera thawn khat bungli chang riatah thil dang zawng aiin thinlung taka inhmangaih tawn uar rawh u. Hmangaihna insual tam tak a khuh si a tih kan hmuh ang khan hmangaihna hian sual a haider lo va, a ngaidam zawk thin. Pathian chu hmangaihna a nih avangin hmangaihna awmna chhungkuaah a cheng duh thin. Chapona chuan inhnialna a chak zawk nih duhin min nawr thin a, inngaihtlawmna erawh chuan remna a zawng thin. Inngaihdam tawnna leh kan chhungkuate tana thil tha kan duhna hian Krista rilru a tarlang thin. Lali chuan a zirtirte ke a sil khan amah indah sanna leh indah ropuina a nei lo va, a zirtirte tan tlawmna a lantir a, tlawmna leh chhungkaw tana kan inhlanralna hian thatna a lantir thin a ni. Chhungkua intanpui tawn thinte hnenah Pathian a cheng thin. Chhungkua tawngtai thinte hi chhungkaw lungrual tak an ni thin a, tawngtaina hian kan hliam min tuam dam sak thei a, inlaichinna chhe tawh te a siam thar leh thei a. Rilru hrang lo pu tawh te pawh a suihkhawm leh thei a ni. Chhungkua a tawngtaina hun hmang thin te chuan thlarau thianghlim chenchilhna an dil thin a, an hma a harsatna lo thleng hmachhawn tur pawhin Pathian finna an nei thin a ni. Inpumkhatna an nei a, chu inpumkhatna avang chuan chhungkuaah thlarau thianghlim a zalen thin a ni. Hmangaihna leh inzahtawnna nei tur chuan thil tih infaksak te, kan lawmna han lantir ve mai te hi a pawimawh a, chhungkaw ropui thlarau thianghlim chenchilh chhungkua nei turin tan lak a pawimawh em em a ni. Chhungkua hi rinna te, tawngtaina leh hmangaihna kan inpumkhat tlat chuan thlarau thianghlim chenchilhna kan dawng thin. A thlamuanna, amah atanga chhuak hlimna leh Min kaihhruaina te kan hmu fiah thin. Pathian awmna chhungkua chu kan mang an laia kan tlan luhna hmun a ni a, a chenchilhna leh awmpuina te hmuh theihin a lang thin. A malsawmna tam tak a luan luh thin avangin Pathian chenna chhungkua chu a hlu em em a ni. Chhungkaw tangrual, lungrual leh inhmangaih tak hian chhungkaw nuam a siam satliah lo va, Thlarau Thianghlim chen theihna in a siam a, Thlarau Thianghlim awmna hmunah chuan a zalen a, Zalenna, thil tih theihna leh inthlak danglamna a thleng thin. Kan inchhunga Thlarau Thianghlim kan sawm theihna hmanraw tha tak chu amah fakna leh chawimawina hi a ni. Fakna hla saka rimawi tum ringawt ni lo, Pathian chenchilhna lo dawngsawng tura inbuatsaihna a ni. Pathian kan hmangaihna leh a hnena kan inpumpekna tihlanna sang ber chu amah kan chawimawina hi a ni. Pathian fakna chuan khawvel thilte a nuai bo va, Pathian ropuina a tarlang thin. Pathian hi biakina kan kal chauh hian fak tur emaw kan ti thin a, kan nun dan leh kan ngaihtuahna hian Pathian kan fak thei. Kan thinlung leh ngaihtuahna kan siam rem a, Pathian chawimawina chi hi kan chhungkua a kan tuh chuan kan inchhungkhurah Thlarau Thianghlim a zalen thin. Pathian chawimawina hian inchhung pangngai mai pawh hmun thianghlimah a chantir thin a, Pathian awmpuina a lo thleng a, chhungkuain a aw an hre thin. Kan chhungkuaah hian sual leh tha a indo reng a, hmelma pa hian kan inchhungah hlauhna leh chak lohna thlen tir a tum thin a, mahse chhungkuaha Pathian chawimawitute chuan sual thil tih theihna an do hneh thin a, an nunah Pathian eng a lang zawk thin. Kan nuna harsatna te hi a kiang nghal vek lo ang. Mahse Pathian chenna hmunah chuan sualin an thil tih theihna an hloh thin a. Pathian chawimawina hian kan harsatna aiin Pathian leh a thutiamte chu a chak zawk tih min hriat thar tir thin a ni. Nu leh pa ten an fate nena Pathian an chawimawi fo chuan rinna tih nghin rual loh nei turin an fate ah chi tak meuh chi tak a tuh thin. Kan Bible-ah hian Pathian fakna kaltlanga thil mak lo thleng tam tak kan hmu a. Paula te lung in an tan tum khan Pathian an fakna riah tan in kawngkhar a lo inhawng a, an kawlbun te a lo chat a nih kha. Tirhkote thil tih bung 60 chang 25 leh 26 ah zanlai velah chuan Paula leh Sila chu Pathian hnenah an tawngtai a, hla an sa a, mitang ten an ngaithla a, thawk leh khatah lir nasa takin a lo nghing a, Tan in lungphum te lamin a ngheng a, kawngkhar zawng zawng te a inhawng a, tang ho kawlbun te pawh chu a inphelh nghal ta vek a tih kan hmu a. Chronicles pahnihna bung 20 chang 20 leh 21 ah a tukah chuan zing takah an tho va, Tekoa khawbul ram chhengchhe lam an pan a, chutia an kal chhuah dawn lai chuan Jehoshaphat-a'n an hnenah, Juda leh Jerusalem tlangval te u, Lalpa, in Pathian chu rinchhan ula, in ding chang ang, A zawl nei thusawi kha ring ula, in hlawhtling ang, a ti a. Lal chuan mite chu a be rawn a, Levia chi zaipawl te chu hun sira an hak tur thawmhnaw te inbel a, sipai ho hma hruai turin a ti a. Lalpa chu fak rawh u, kumkhua in ngil a nei si a, ti rawh u, a ti a. Lalpa an fak avangin Jehoshaphat-a te khan indona bei miah lovin hnehna an chang a ni. Pathian fakna kaltlang hian mihringte kuta indona chu Pathian kutah a lut thin a. Fakna hun hmang thin chhungkuaah chuan thil mak tam tak hmangin Pathianin hnehna a thlen tir thin. Chhungkaw tin hian Pathian kan chawimawi dan a inang lo theuh a, zai leh lam hmang te, tawngtai leh inhlanna hmang tein Pathian kan chawimawi thin a. Fakna hi kan thil tih danah a innghat lo va, kan thinlungin englai pawhin Lalpa fakna leh chawimawina hun kan hmang thei a ni. Zai nung tak leh Pathian thusawi ho hmang tein chhungkuain Pathian kan chawimawi thei a, chu chuan Kan inchhungkhur boruak a thlak danglam hlawk thei. Pathian fakna hi kan chhungkua a kan nitin nunah a bet tlat tawh chuan naupang engmah la hrethiam lo te pawhin Pathian awmpuina an hrethiam thin a, an rawn chhanlen hunah pawh an nunah a bet tlat thin. Lawmna a khat rilru neitu chhungkua chuan Pathian chenchilhna an chang thin a. Hun harsa leh khirhkhan tak kan tawh lai pawhin Pathian fak leh chawimawi hi kan bang tur a ni lo. Chhungkua infiahna leh harsatna kan tawh lai pawha Pathian kan chawimawi thei a nih chuan Pathian chenchilhna thuk kan dawng thin a, rinna leh Pathian chawimawina hi a inzawm tlat tih kan hre thin. Chhungkua a Pathian kan fak ho hian Pathian thatna kan hmu a, chhungkaw inlungrualna leh inpumkhatna kan nei thar thin a, kan inkara daidanna bangte thiahin a awm a, inlaichinna a ti nghet bawk thin. Pathian chawimawina inchhungah chuan Setanan hmun a chang ngai lo va, in leh a vel zawng zawng chu Thlarau Thianghlimin a hualhim tlat thin. Chawimawina leh fakna ri hian Thlarau Thianghlim chu kan hnena cheng ve turin a sawm a, kan inpumpek zia a tarlang thin. Kan ni tin nuna Pathian chawimawina leh fakna a tel ve chuan thlamuanna leh hlimna mak tak sawifiah thiam loh kan chang thin a. Pathian chawimawi thin inchhungah chuan Pathian a cheng thin a, a chhunga cheng mihringte thinlung pawhin Pathian lam a hawi thin. Kan rinna hi kan chhungkua Thlarau Thianghlimin hna a thawh theih nan a pawimawh em em a, rinna tel lovin Pathian a tihlawm theih lo va, a awmpuina pawh kan chang thei lo thin. Rinna chak tak nena kaihhruai chhungkua chu thlemna leh harsatna karah pawh nghet takin a ding thin. Bible-ah hian Pathian an rinna avanga Pathian thil mak tih hmutu tam tak an awm a, khawvela Lal Isua a lo kal pawh khan thil mak tam tak a ti a, mahse, kha thil mak kha a thlen theih nan chuan rinna a pawimawh zia leh a tul zia a sawi nasa a ni. Hlauhna leh rinhlelhna ten bei thin mahse, rinna chak tak chuan chhungkuaah hnehna a chang thin a, Pathian awmpuina an chan tlat avangin hmelma te an hneh thin. Rinna chu thil mak thleng tur beiseina chauh a ni lova, kan nitin nunah Pathianin hnathawh rinna hi a ni. Chhungkuain harsatna leh buaina a tawh changa an hmachhawn danah an rinna dinhmun a lang thin a, Pathian rinna kawnga mi chak chhungkua chuan harsatna leh buaina a lo thlenin Pathian lam an hawi thin. Beiseina leh infuihtawnna thu hmang tein an intichak thin a, rinna chu a sawi a sawi ringawt a zirtir theih a ni lo. Nu leh pate chungchang leh rinna an hmuh atanga naupangin lo zir thin an ni. Chhungkua an tawngtai ho va, Pathian chhanna an hmuh hian an rinna a lo chak phah thin a, harsatna hnuaiah pawh Pathian chawimawi an thlan tlat chuan an fate tan Pathian nihna ropui zia zirtirna tha tak an hnutchhiah thin a ni. Jakob-a bung hnih chang 26ah rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni tih kan hmu a. Pathian ringtu chhungkua chuan Pathian a che dawn tih an ring ringawt lo va, a thu awih turin ke an pen thin. An kawng te chu chiang lo thin mah se, Pathian rinna in ke an pen a, Pathian chu a thutiamah a ding tih ringin hma lam an pan thin. Pathian chenchilhna leh awmpuina hi rinna avanga neih theih a ni a, amah ringtute chuan Pathian chu a chet theih nan a tan hun leh hmun an lo buatsaih thin a, thil mak leh ropui tak tak a tih hun an nghak thin. An chungah thil ropui a tihsak dawn a ni tih ring tlattu chhungkua chuan Pathian thil tih mak leh ropui an hmu thin. Rinna a kaihhruai chhungkua chuan thil tul loa rilru hahna leh manganna an pumpelh thin a, thlamuanna mak tak an chan thin avangin an hahdam thin. Pathianin engkimin a thawhsak tih ringin mihring chakna ah a innghat lo a, harsatna leh buaina lo thleng ve thin mah se Pathianin hneh theih loh a nei lo tih an hre chiang em em a ni. Pathian ruahmanna leh a hun tiam chu an tana tha ber tih an hre chiang em em a ni. An inchhunga mihrang an rawn luh pawhin Pathian chenna hmun a ni tih an rawn hre thei thin. Chhungkuain inchhungkhura thlamuanna leh hlimna an neih chu hmuh theih khawpin a langsar a, an hnenah Pathian a cheng tih hai rual a ni lo. Rinna hi sakhuana thil mai a ni lo va, Pathian nena inlaichinna nung neihna a ni tih an lantir thin a. A zawng zawnga Pathian rinna an neih avangin midangte tan malsawmna an thlentir thin. Chhungkuain Pathian an rin tlat avangin thil tih theihna leh a humhimna an hmu thin a, tawngtai chhanna a awm thin avangin thil mak a thleng fo thin a ni. Pathian ropuina hmu turin thil mak leh danglam tak tak an mamawh lo va, Pathian chenna chhungkua chuan heng thil mak tel lo pawh hian an hnenah Pathian a cheng a ni tih an hre thin a ni. Vawinia hian Thlarau Thianghlim chu in kawngkhar bulah dingin a nghak reng che a, In thinlung kawngka a rawn kik mek e. Rinna kawngkhar chu hawng ula, chahbi atan tawngtaina chu hmangin a thu awi lohna tibo turin Thlarau Thianghlim chu in hnenah lo thleng rawh se. Amen.